Kan missionary Silsuri lama awm daih hei amah in a lo awm a nula a in lamah kan thleng dawn a a fel khawp mai nula fel tak a ni hei amah in khaw hla deuh mai ah in leh lo chhuah san in amah in a lo awm a hei hei leh ro ding a a thian kan missionary fel tak a thlenna inah kan a inah kan thleng dawn a ni helai kohhran ram vek a nia. Silsuri lama kan missionary Eli hei a awmna lama kan zui chho mek a KTP a kan rawn bawl ve na te hi chu a lo teh tham viau a ni hei amah in aw amah in helai ah rawn bawl hna thawk tawp mai a nia tawh ding a keini peh leh peh lo KTP a kan ti ve tawk tawk a awm hmunah nuam lutukin hei a thenawm te tihian hei hi kan biakin kha a ni ta a ni hei kan biakin compound silsuri a kan mission compound a ni. An han pan chho zel ang. Kan thleng dawn ta e. Kan missionary te in pawh hei kan thian pa a ni. Maw? Aw Sukruma a nia. Hei a kan chairman nupui hei a bye bye lo le. Naute ho umm. Dingah hemi hi naute kha hmani a zei ka zei ka hruai kha a lian zawk a te zawk kha. Silsuri lama kan missionary eli chet tlatna hmun a ni hei. Tihian helai velah hian in a luah a a chhuan awm khawp mai tah hian a maina cheng a. Aizawl atangin KM 160 vela hla ah a awm a tihian hmun thil khawr deuh mai ah tihian an inah kan thleng dawn a ni.